Tun tum chu hmeichhe tan bik a hriat chak awm lam ti ve thung ang aw. Mipa in hmeichhia a duh a, a awm thin dan te thlirin ngaithla ho ang. Mi pahnih te an inhmangaih tawn tirh dawn vel boruakah thil hmuh nuam leh mawi tak a thleng thin. An awm dun laiin an lai deuh tut tut thin a, an induh thu sawi chhuak hmasatu nih an zak ve ve thin. Mahse mipa te hian hmeichhia an duh a nih chuan an inhriat miah lova thil tih chet dan leh awm dan an nei thin a, chungte chu kan sawi dawn a, uluk takin lo chhinchhiah tlat ang che. Nangmah duhtu leh ngaizawngtu che awlsam takin i hre nghal thei tawh mai dawn a ni. Channel la subscribe lo te khan khawngaihin min lo subscribe ve ula, tin notification bell kha hmetin all ah dah bawk rawh aw. Nangmahni vanga video thar siam thei kan nia, inchungah lawmthu kan sawi nghal bawk e. I bulah awmin a lai thin ang. Kan duh zawng takte bulah kan awm hian kan zamin kan lai hle thin a, thil maksak tak tak leh awm lo tak tak te kan sawi thin a, mi danglam leh maksak deuh angin kan awm thin. Hetiang chiah hian mipa a ruka min lo duhtute pawh hi an awm ve thin bawk. Chik takin amah kha han ngaihven teh. I awm laiin a zam em? Zam leh lai tak chungin a nui emaw? A kut phah a thlan dup a nih chuan I awm vangin a lai tih chhinchhiahna a ni. Nangmah a en che i hmu fuh a nih chuan hmun dang a hawisawn nghal vat ang. Hei pawh hi chhinchhiahna dang a ni. Ni e, nangmah pawh i zam ruk ve em vangin heng zawng zawng hi lo chik leh hriat vek a harsa mai thei. Mahse i thiante chik taka lo en turin i hrilh thei a, a hnu lamah an hmuh dan an hrilh leh thei ang cheng a, thulawmawm lam an hrilh che nih chuan a laka i luan liam dan te sirah hnawl hlauhna nei miah lovin Huaisen takin i ti lang ngam tawh ang. Tha dawn khep khep hle mai. A taksa awm dan atangin a ti lang ang. Kan taksa awm dan hi thil ti thei tak mai a ni a, kan chhungril ngaihtuahna, subconscious, in dawt sawi tum pawh ni ila, thu dik min puan chhuah tir dan a ni. Lisa Geminis lehkhabu Master Dating-ah a inziah dan chuan hmeichhia te hian an phur zawng leh tui zawng an chet zia, body language-a lantir dan 52 zet an nei a, Mipa chuan sawm chiah an nei. Anih chuan hriat tur a tam vak dawn lo tihna anih chu. A duh che em tih i hriat theih nan mipa che zia i lo chik tur te chu a duh che anih chuan a en fo cheng a, i chet dan zawng zawng uluk takin a lo chik thin ang. Tin, i lam hnaih zawngin a kun hnai emaw a taksa a dah thin ang a, mipa huaisen deuh chuan a theih anga tam i mitah tak en a tum ang che. Mipa zakzum deuh erawh chuan I hmu lo, nia hriat laiin a lo en fo ang cheng a, hriat theih dan kawng dang leh chu a ke hawi zawng a ni. I lam hawi zawngin ke a chep a nih chuan nangmahah khan phurna a nei a, a chhungril ngaihtuahna, subconscious, in hriat miah lovin a chet tir a ni. Body language expert Patty Wood sawi dan chuan mit naute lian hian nasa takin i hip a ni tih a ti lang a, hetianga a lenna chhan hi kan thil duh zawng leh lawm zawng kan hmuh vanga kan thluakin min chet tir dan a ni. Tin, a mit ko a ti sang thin bawk ang. Thian inkawmna ah i fiamthu sawiah a nui em? A chik bik thin ang cheng a, a thusawi te i ngaithla em? I pawm em? tih hriat tumin a ngaihven chen thin ang che. Kan sawi tak thenkhat te hi mipa ah i hmu nih chuan a duh lutuk che a, mahse sirah i lo hnawl a hlau tihna a ni thei a ni. A fak thin ang che. Mipa te hian chhan nei lovin mi fakna thu an chhak chhuak mai mai ngai mang lo. Mipa in i lan dan a fak che nih chuan I lan dan kha a duh dan a ni tihna a ni mai. Fakna tawngkam hi a hria che tih tih lan a tumna leh nuam ti takin awm la a duh vang a ni. Hetiang huna i tih miah loh tur chu a fakna tawngkam lo hnawl sak a ni. Nuam i tih loh thleng thlengin a fak che a nih ngawt loh chuan uluk takin a en che a, a fak che a nih chuan a duh che a ni tih chhinchhiahna chiang tak a ni. A khawih tawk fu chen ang che. Naupang kan nih laia mipa naupang ten hmeichhia te infiamna ah min nem thin kha i la hria em? Hetianga an tihna chhan chu an duh vang che a nia, an lan chhuah tir ve dan a ni. Kum upat hnuah pawh hei hi a la danglam vak chuang lo, mahse tharum erawh an thawh nep tawh tih mai chauh a ni. Mipa in an khawih chen che emaw, infiam zuk zuk che nih chuan a duh zawng i ni tih hrilh hriat che a tum ve dan a ni. Taksa inkhawih fuh hi a duh leh duh loh che hriatnaah thil pawimawh tak a ni. Mipa i duh nih chuan a bulah awm tam i duh anga a kut chelh sak i chak thin a ni lawm ni? Hetiang chiah hian mipa te pawh hian an chak ve thin. I hnaiah awm dan tur a zawng ang. I hmuh leh hunah a khawih fuh dan vel che uluk takin lo chik la, i khawih fuh a a awm dan zawng zawng pawh aw. A hmuh hunah che nghet takin a kuah che emaw i kut a dawm sak che a nih chuan awmze tam tak a nei. Heng te hian nangmah a duh che a ni tih a kawk vek a, i khawih fuhna a lo chhan let dan che, a kut che miah lovin a lo dah, a lo vaisawn lo emaw, a taksa a insang mar emaw, a lo tang deuh tunin. Nuam ti chiah lo emaw? Lai hmel taka a awm a nih phei chuan i tan chuan chhinchhiahna chiang leh zual a ni. Mahse, i hriat reng tur chu eng ang mi ze pu nge a nih? Mi ler leh zei tak te chuan heng thil te hi engah mah an ngai lovang. Mahse, mipa zakzum tak te chuan an rilru chhungril zep ngaihna an hre lo a ni. A en dan che a danglam bik ang. Mipa in a duh che nih chuan nangmah venghim zawngin a che thin ang a, gentleman taka che in a ngaihsak bik thin ang che. Heng chhinchhiahna te hi a duh che em tih i hriat duh chuan zawng mai rawh. I buaina vangin a lo buai ve em? Vote i tiin a jacket a hak tir che em? I thutna tur a lam hnaih deuh hlekah a pawt tawlh thin em? A chhanna, Aw a nih chuan a duh che tih lantir dan a ni. Thian dangte nen inawm hona ah heng te hi lo chik thin bawk rawh. Midangte aiin a be ngun zawk che em? Uluk takin i thusawi te a ngaihthlak sak thin che em? I bulah hun tam thei ang ber hman a tum em? Heng ho tak anga kan ngaih thin te hi ka duh che a tih ve dan a ni. Thil te tham pawh a hre zel. I sam i tan emaw, i makeup i thlak emaw, thawmhnaw thar i neihin a lo hre chat zel a nih chuan a duh che a ni maithei. Mipa te hian duh an neihin an ngaihven zual bik thin a, thil te tham tak pawh an lo chhinchhiah thlap thin. I lan dan i thlak danglam hlawk chung pawha mipa in a fak che a nih chuan nangmah hnaih che a duh tihna a ni mai. Bialpa i neih leh neih loh a zawt ang che. Khawiah emaw hmelhriat ngai miah loh nen tui takin in titi tawh em? Pasal emaw bialpa i nei em tih rei vak lo hnuah an zawt vat ang che. I dinhmun hriat chian a duh a nih chuan nangmah a duh zawng i ni a, a tan hmun ruak a awm leh awm loh hriat vat a duh tihna a ni. A tlangpui thuin kawppui nei i nih chuan mipa ten an bawh zui vak lo ang che. I duh ve a nih chuan i single tih kha hrilh mai rawh. Biak chhunzawm theih dan tur che a zawng ang. Call, text emaw social media lamah a um zui thin ang che a, nangmah biakna remchang a zawng reng a nih chuan a duh che tihna a ni. A duh che a nih chuan chhan nei lovin ni leng lengin a reh vung vung lovang. A chhan chu midang tan biakna che hun remchang a hawnsak tihna a ni a, i bula awm a duh a nih chuan nangmah nen inhmuh a, i bula awm theih dan tur a zawng char char zel ang. I nuam tih zawng nuam a ti thar ve thut ang. I hriat theih chinah lemziah a tuipui ngai miah lo. Lemziah i ngaina em tih a zawt che a, lemziah i ngainat ber thu i lo hrilh a nih chuan eng lam nge i ngainat a zawt leh ang cheng a. I hrilh a nih chuan a hnuah i thil hrilh te a lo en ve thu a hrilh leh ngei ngei ang che. Hetiang hi kawng hrang hrangah a ni thei ang a, music, sports leh lehkhabu leh thil dang te i duh zawng ang kha in lamah a lo en zui ve ngei ngei zel thin a ni. A tuipui sa pawh ni lo mahsela i laka tlak tlum a duh vangin hetianga i ngainat zawng a ngaina thar ve thut a nih chuan a duh che tihna a ni mai. A chhan chu hmangaihna tuipui kan luhchilh hian kan bialnu bialpa te nuam tih zawng ang kan tih ve thinna chhan chu anmahni leh an khawvel hriatchian lehzual kan duh vang a ni. Chutiang chuan i lakah awm a tum tihna a ni a, nangmah a duh vang che a ni tih i lo hrethiam nghal tawh thin dawn nia. I beisei lohna hmunah in inhmu fo ang. In school-ah emaw, hnathawhna hmunah emaw in inhmuh thinna ni lo, hmun dangah in inhmu fo a nih chuan nangmah hmuh duh vang chein chulaiah chuan a kal thin tihna a ni thei a. Hmuh fuh hlauh che a inbeisei a, i bulah hun tam zawk hman a duh vang a ni thei. Han ngaihtuah chhin teh, chutiang chu vawi engzat nge a thlen tawh? Chulaiah chuan i kal dawn tih a hre sa em? Hun reilote chhunga a thleng fo a nih chuan thil thleng palh a ni thei lo a, nangmah hmuh che a duh vang leh beisei vangin i kalna chin lamah a kal thin tihna a ni. Chhinchhiahna lawmawm lampang a ni lawm ni? Zawhna hrang hrang a zawt thin ang che. Hei hi i duh zawng a ni em? Hei hi enge ngaihdan? Hemi in tih lai hi chiang zawkin min hrilh thei em? Heng te leh nangma chanchin kim chang zawk hriat tumin zawhna chi hrang hrang a zawt thin che em? Thil dang vang a ni lo, nangmah a duh vang che a ni. Nangmah a ngaihven che a ni tih a tih lanna a nih bakah inbiak chhunzawm zel a la duh vang pawh a ni thei a, i chanchin zawng zawng hriat a duh vang a ni. Uluk takin lo chik thin la, i chanchin a sawi emaw, i ngaihdan i sawi te uluk takin a lo ngaithlain zawhna hrang hrang a zawt thin che a nih chuan he pa hi a dil chhut hle mai ti mai lo la, a duh vang che a ni tih i lo hrethiam dawn nia. Nangmah rilru a hneh theih nan nangmah a hriat chian phawt che a ngai tih i lo hriatthiam pui dawn nia. I thil sawi lo chhinchhiah vek zel ang. Hmeichhia ten kan ngaih pawimawh zawng te hi mipa ten an ngaihven ve vek lem lo. A tlangpui chuan kan thusawi a then a zar chauh an hre thin. Mahse i hmangaihna duhtu mipa chu a ni ve lo a nia. I thusawi te a lo chhinchhiah thlap thlap thin. In titi dunna ah a hma daih kar khat emaw ni hnih liam ta a i thusawi tawh te a la hre reng a, zaithiam i tih zawng te, thawmhnaw i ngainat zawng te. Eitur i ngainat loh zawng te, inchhungkaw hming hre lo tura i ngaih a lo hria a nih chuan nangmah a ngaihven hle che tihna a ni. I duhdan leh ngaihdan te a ngai pawimawh hle ang a, a hmaa i thil lo sawi tawh a sawi chhuak nawn leh thin a nih chuan i tan chanchin lawmawm a ni, a duh che. I bulah a thiante awm dan a danglam ang. A thian tha ber te chuan a duh che a ni tih an hriat thiampui ngei ngei dawn a, chuvang chuan nangmah an dawr dan che tlemin a danglam deuh emaw, an ngaih pawimawhna che a tam sawt ang. In pahniha in inbiak laia an lo awm dan lo chik thin bawk la, in pahnihin an melh kawp fo che u em? An dem fiam zeuh thin che em? Nangmah an hmuh che in i hriat loh hria ni awm takin an lo nui sun sun thin em? Amah nen in inhmuh a, i thiannu lo nuih thin ang khan a nui thin em? A thianpa pawh chutiang chiah chuan a awm ve ang a, an classmate i nih vang emaw, hmeichhia i nih vang ringawtin an ngaihsak sawt dawn lo che ni lawm ni? Nimahsela, hetiang chhinchhiahna chauh hi i hmu chiang a nih chuan a duh che tih chiang takin a sawi theih tawh loh, fimkhur takin i che dawn nia. I bulah mipa a awmin a phone a hmang chhen lo vang. Kan tunlai social media hunah hian mi zawng zawngin mahni phone theuh kan ngaihven ber a ni thin. A mak lem lo a, engkim a awm vek. Chanchin thar, thlalak, social media accounts leh thil dang tam tak mi tam zawk te hi chuan an thiante nen an inkawm lai pawhin an phone an khawih mawlh mawlh thin. I mipa duh zawng khan chutiang chu a ti ve lo va, nangmah chauh a ngaihsak che anih chuan ka lawmpui a che, a duh ve che anih theihna chance a sang khawp mai, nangmah a ngaihven che a, in inkawmna leh in hun hman dun mek kha nuam a ti hle tihna a ni. Hetianga inpekna hi a vang tawhin i zun khan a phuar bet tlat a ni tih a entir a ni. Kan sawi tak zawng zawng te kha i mipa duh zawng tak lakah tehfung atan a hman theih vek a nia. I rilru dik tak i hrih ngam dawn em? Ni e, huaisen a ngai a ni tiraw? Mahse, hmangaih tak nena hlim taka awm dun theihna remchang i chan palh hlauh ang e. Kan sawi tak te kha a dik i ti nge ti lo? I ngaihdan te comment lamah lo sawi ve la. Tin, video hi like leh subscribe theihnghilh lo la. I thianten an hriat ve loh palh tak hlavin lo share ve ngei ngei ang che.